ZORINSANGI bung somle parukna kama chuan thuina kut chuan a chal chu tuai nau nawa hetiang tak hian rin hlua hi keima wang hian a lo tal boi ve ti rin ngai na reng ka hrelowa rin hlua hi mi pain ring tok tak le chapolar thin khani a chu tiang chu hmu torom to lo tun ma nung changang chi khala pu ni se chuan ka tan po hian ma chona ol sam tur ania mase tu na ka ma chon mek rin hlua hi chu ake che mek ani nanti rin hlu khai la shem kangal ru tlia tum kha nang po min muturai ron kal nge kha thil thlen chan dik tak khai she duem ka ti chon mong chang ron hoi chuakin mit sen ram chon min ena thu dik tak ka zep wang khan nang ma chau po ni lawin ka chung te po ka buma kanung chang thalo lu tu wang khan ka nu le pa ka unau te khan mangang em a zantin mi pasang sang mu in zurim nam rum khan ka ho thina kanin pan lo mun danga kari azan po soi se na ni lo kamizan kan homa rinzami ron zon zan kha kala shareng kanin thleng min thlang he ni kha in chunga ka lut kha ka chung te chon lo re thep to a an mu to ka ngai ve maya ma se kha zan khan ka chung te chon kanung chang thalo lu tuk siam thanan reman lo ruata kangal ru tliak accident wanga thleng moi ti kha accident ni lawin ka chung te min ti tlia sakani kha ka thu soi lai chu cholin ka nui haka makti mel che chemi lo en tlok ka kha thil kha eng wanga hril chenge ka ni ka hrelo mase nang hian thre ve nge ila that ka rin wanga ni ange kha thu kha ka chung te ti mol pho ka du wanga soi chuak ka ni lawa tu main kha thil thlen chan dik tak khan hre hek lo kha thil thleng wang khan ka chung te chete main ka huat pha lawa min mai zele ka thatan du wanga khatianga ka laka thil ti mai chau khan ni abul bera chuan thu dik kha zep lo ni la khatiang khopa hliam na kha ka torangai mi lawang kha thu ka hril chan che chu tunai na tang che khan ke poi ka lo na ve reng thina ni ti min hriat sakla ka du wanga ni ka ti chuan min en tlok ka zorin sang mi mol nu eng tinge ka ti don chele thu dik tak zep lo khan i rong bol na hi thok thei reng asin ma se tu na chuan atlai zo to nang ma ka dem rol che khan ke ma poi ka in dem ve tho bo min hriat chian deuh han tum la engma la danglam lo ti i hrema yang i tiom zia te kha ka lo hre thiam ngai lawa inung chang bo ro lu tuk wanga kanat na khan nang ma ti let ve chang na che kha min siam thin ani ati chuan i ril ru put mang chu ka hriat thiam pui chelom ka lo ti a ani na taka chuan ka hmu du chan che chu ini na dik tak ka hriat chu wanga nei let le tum che hmu du che ka ni lawa mani tang ma hai lu tu ka kepen ka tum lo nang hian ka mai che ni ti i lo la hre ve reng la ka du khang mei che hur her le dik mai ni emo ka ti lai po khan ka lo mai reng to che a tun thleng hian ka la mai reng che ka thok ve trek chung chuan ka mai reng bukang che kar le khian rin zoli nen kanin hual to dona mi pa ka ni a du ka thlang fel to a ka thutluk nei ka su tarem to lo ka mai ngai mi lo tu nu puya ka nei dona tuna hian nang hian ka mai na che hi lo pomin ka kiang a hian om du ma la rin zoli laka thu ka tiam to a i laka ka tiang buk khan rin zoli hi ti nat kher ka tum lo me che tha tak ani lo ti chu ka hre thawa ma seng ki ma thu ka lo thlun pui to laka chuan ka thu tiam chu mi pa ka niang nge in ka len chuakang zorin ka mai che ti hi mi lo hriat chak ve reng thin ro e kho vela hian ka ta ni ve ngai don lo ma la thi nu pe lama chuan kanin tong ve mel mai thei sin tro nui hak chung chuan aron ti a mi suale mani thu du lu tuk mi pa in du tok tak niak lo hriat thin rin hluak kha chu ka ma thu me khi chu ni to lo midang ti na du lo wanga manin pumpek zo vek mi pa zawm tak che ni ka hmu to ni in mai zong te hi anom dun thei vek kher lo ti hriat ro kan duang zong kan nei thei vek bi klei nem khovela kan oma i hun kal to zong wang khan in tin lo la i malam hun tur chau thlir reng turin ka du che nia ka ti chuan a bu nga ta zalo zetina nuya ke mang bokina nui chu za hlol lo ti ka hria Joseph khana du che ti kha hril to chem nimina karon mu dun cheu khan kana lo ka ti chuan dot ka soi ti na nia lim takai nom dun lai karon mu cheu khan ka thian thaber kha tha hial ka cha ka ni kha i hne na ka soi du tak jok chu Joseph kha ka thian thaber le ka mi hria chen me mania ka tai ni thei do lo ro chon ani tlukai tan mi patha kha anum ngai lawang e chu min thei helin malami pan hi hun ve to reng ani haron ti chuan
tra chua ka cha ka ma se ka in sum ram thung pathian thu in phu ba reng la lo turin min tia engang point min lo tina to ma se ka vati let ve khera ngai na chan ka shelo miril ru chelu tuk midang I chi reng anun mangte kho vela mi khongai thlak le mere thei bera ka ngai vetlet zorin in thlashung viau maila kani hual na chon ron kal ve ngei la ka duwa itan thil mu nom takani don lo ti she maila ka thu tiam puitlin tu ren hoi sen na ka nei thei nan nang hian kamita in chuin min thla liam la ka du ni ron ti chuan ka thei lawang lo ti mai ka duwa ma se kala ka ril ruput mang zong soi zo vek to ani chuan a thil ti sual wanga doi zep taka tlan chemai loin hoi sin takin ati sual hremna tuar turin in pumpe ka ke hian ka mai ber me chedang la ka thla liam chu ka du lo zok ti naim niang a som na chu pom har ka ti ema wang chuan ka ngoi renga I lo ka lang tero I hun kal to wangin in tina to lo la I ma hun chau clear zok ro min ti kha ka tiang che kha nang po yom ve ngai lom eti chak lo taka yom reng chuan eng tinge ke hian malam ka pan theyang aron ti chuan ka mit ti chu ron bo hoka ka ne po in ti mai thei mangai na hian ngai dam na te do theina te keng tel veka chuwang tak chuan ania rin luan kha tiang ko min ti na chang pu khan ka huat tak thei lo ni a chan chu ka mangai miawa ka mangai na hian ma min thlak lel tira ka ngai ngoi thin ni kha elam kong zonga ka ngai tu chuan khati hun lai khan rin lu hian kani na dik tak ka lo hre ni se kanin du ton ve a kanin kara mai na ku mu hi par chok nge yanga pathian hian rin lu hi arong ka bola da tu ni a phal lo te poni veang chu yom dan tur chulal pa chungang hatla ama chu ringla mana ti vekang he thu hi ka tang hin ron chuak ve top tuna hian ka mai ber ka chan me ka chan to zo kani tinge ke hian lalpa chu arin na khatlawa ka buai nei lo chin fel ka tum khatiang ko pa hun har sa le hlawom ka ma chon lai ka chuan lalpa chunga karin na ka ngata ka kong te min ti ngil sak thina ni kha hetianga mani in khoi wanga trap mai tur hi kani mi alo ik som na chu ka pomen nui var chung chuan ke ti a rin lo po lo tho huaya kalome nui chung chuan ron ti a kalo nui let varvara rin lo nen kan top na tak chu lo thleng nge ya kha kanin mai na ron ku mu ve det kha par chok ve thei ta lo ma se ka mai na hi chu nu reng tong ka kan thon thung ai nom lo zet kha ki to pi nom to ma se ka thin lunga hen ka vong rengang rin lua min chu san hu chuan ka trap chu khoka kanin biak chung zonga kalain sung ve na zong te chu ka le bo hok ni mai hian ka ria kan panin ka rain mu thiam lo na zong te kha chin filin om ta chenga ka mai ber chu ka chan tho boxi kalorin dan chu na hriat thin anga mei che thalo kalo ni mi alo te hriat chu rual khan mani masial takina ta min siama tum kalo be se ya ma se kaloring sualani ani khan min mai thu min thil ve chawa mei che dang kianga thu tiam ti puitling turin min kalsan le don tho si enge thleng u boi nen chuan inin soifel theim rel ru boi mel taka rin zamin aron ti chuan kalo kwa thlupa ka tra khuma ka tra chung zong chuan eng dang ma soilo in min kwa alan dan chuan in buai na chu in ching fel theilo wani mel ve ron ti chuan kalu kalo thin khuma eng kim kan ching fel alom kalo ti ya chu ti singa tinge khatiai tra si aron ti chuan ka tra ron chuak thale a eng kim kan soi fel alom ka laka thil ti so zong wang khan edam min di la ke point kalo ngai dam bok rin lu khan a mai ber kani thule a thok ve trek chung chuan min mai reng tur thu soya ma seni khan a thil lo ti sual to wanga mi dain an lo tur ve le zel tur kha du lawa a mai mi lo nu pui nei turin min kalsan turin thutluk na siam ta ni kha ka ti chuan a lo chek tlok in la mol dun tluang zel ani mo eng ma hi na tlai lo sin rin zoli ne nei hual na turi puan zara la ni reng leinem kong dik zo dun thei ni reng lai kong dik lo zo chu in thlang ta tral tho ni mo voina hian hoi sin taka hmalam pana ken pen ngam lo wang hian in chirin in la trap tlok don ani hi ti chuan ka ngoi renga hotel atang ka chuan rin zoli muthan hian ke in ria ka hoi le chuan tu ma ka hmul lem hleilawa ka hmu sual ani ka ring taringot zanrei khama chuan chanchin tharen pain kan lo ti lai ya ka phone lo ri wang chuan kan ti lai chu topin kan ngoi thapa zorin invenga kaumania khuilai taka khan nge yom joseph na ron ti chuan kan nui ringota alo len fo tu kha chu soi nge ya chu tiang thu ta ron kal chu kalo be sei lem lo gate bula kalo huaka
kabula bike ron ding lam chu ka hoi vata nui sang chung hian I mela khan min lo be sei me lo ni ti ka hre thei I thing puilum sa kain chak to lu tuka kain chung thei to lo karon kal lo ni join kamu hil thei don box si lawa za po don lo in karon pan ruak che ni hi ti borbora I mit kha I en tir vata ngai don li chu I lo len hun tur hi tlum te thlirin kan lo thlir reng zok long fiang thu chen ka lo ti ve borbora khatiang khan uang viau lo te I tong kam tha hian ka tol thlunga karon in lan sek chuan min lo ding le hle singe hati chuan kan nui dur le ria e pa bulom hi chuan bo ro hi zangwa zela kan nui reng zel mai chu ni hi ngur puin kanu le pa kianga Joseph min boy pui dan zong alo soi vek to a in chunga kan in zui lu lai po chuan hlim mel pu tak chuan lo dong songa ka pa nen chuan en kom tui ta phiana ka pa ron rim hi ne rengot rin lo khan Joseph nen hian malam pan dun turin min duwa ma seng tinge ama mai reng chung hian malam ka pan mai thiang le ka ma tho tur tam takin min muak me ka mi palakar lu pe thei po kani chia lowin ka in ria rin lo ka chan to tho thowa pasal nei lo homen kol chu ka thutluk na ni ma zok khamini tang khan rin luai ro re tamaka be sei to rom to lo zia ka hria chene ma wangin ma ni in tin at fo ka du big lawa Joseph ai ro ron lang jing bal khop mai Joseph hian ka laka in hamtan tumin thei top chu ma se malam pan tura kipen pui ka thei box si lawa mai dang nei reng chunga bultran pui ka thei lawang bokin e ma ngaril runa taka ka phal lawani mi pacha takania ama mai tu mai che thatak a phuin ka sia ril ru lungai le beidong taka kaum chung po hian ka ma ti tur tam takin min huak miawa angai ten zan tin ka chuaka omna tur fum fe nei lo hom lamaron poi ti lo ponom ve zela hom kan din venga tu ma en kola tan pui tur kan nei le si lawang ti te chu ka hlau thong rum thin hom kan hon nia u fele le utete po ron hon tuma chu baka pui kan chung ko zinga lo tel tang khan an la mu mi lawa phone a chan an ron be ve reng thina in thlasung taka auman hlau hle ema min enang che in an farnu an thi sen zom pui anga an pom hal thlap theya hei takhi ring tu te kan dang lam na chuni pathian ring tu dik tak te tan chuan midang te chunga rel rut se taka put thei tak ngai lo rin hlu te in hual ni tur po ni thum che na dang to a Joseph an in nei huna thiana mana tu mo wangin an ruam man na ti chu lo thei loin ka hriat ve zelanga ya achang chuan min mai thu min thrila voi khat te ma ta ni tura min som mi lo te khan min tina le thin karil ru mangang lu tu hian pathian ne na ka mangan na te ka thlen renga ka ta ni thei don lo ma se achung ko thar din na tura hlim taka theinan bang lo atong trai pui chu atan ka ti thei to ka ni boxi rin zami po au nau te in hual na tur thila buai hle thina in kom na hun po kan nei thei mek to lowa alo be se yang in rin hluan nen kan in ka reng ma thil dang lam thleng om ta si lowa aruk tak chuan alom lo ti ka hre thawa ma se lom lo ruk na te chu engma ti lang du chuang lo a soi ve bera po in line chirang ti cheni kamang ana te ka chu te kianga ka soingam bok si lawa chumi ni rual chuan Joseph akanu na lo lang chu pathian ram ruata ka pom mak ka mai berin lu pe nei mai dona malle khor taka kaum tur Joseph amang hian lakian saka kaum wangani ekha chu Joseph an bazar puya min soma phurlem lo takin kenin phur chuaka ama mo le ngai zia tlar dul kan le fel bu chuan ka chawang reng khop mai kan kalna pianga la min en threk zela mi min en dan angai poi mo lo lu tuk chu mak ka ti hial zo min en mai du tok lo min lo la soi zui ngat phei chu hreum ka lo tingoi ngui thina engkim an thu soi zong chu Joseph an lo hre zel boxi min chua pui chu in chi rum to lo mo abula vadin hnai pa ka ti chuan eng wang te lu chuang e ka in chiar mo tang nuam ka ti lu tu min en la ka nui renga ka biang ru te kham vek to hian alom te pa chumeron then khuma mi mak takani nui lo ka tum po hen min ti nui le thin rin hlua ka ton ma khan lo in tong jok ni la ka ti ngei mai ka dara miron ku thak pa chon zorin khang mei cheu thil soi wang khan e ril ru khati boi du su nang ma soi che tu ho kheng man ni lo I chung sang an soi dan che khan ma ni na ve ka ni kha inen la khovel mei che mel traber thlang ro min ti se chon ka thlang ma saberang che email that wang hian an thi lu tuk chian soi che mai che ni kha tu ma hian ke ni ai noi nung jok te kan soi pe lo
kan tluk lo te zel hi nia kan soi chia thin ke hi chuan ka ring thlap che ron ti chuan ka lo mel zawa ka ti tak tak lo ka ril ru put dan dik tak ka soi ve nia kha tia lo kher aron ti chuan ka nui haka ka mel that wang ni lowin ka bulat lang wal ti tau tu mek chelo lutuk bula ka om wang hian min thik zo ka niang ka ti chuan aron khile var to chelo min ti tak tak em ka beng bula chuan aron ti sur sura chu tiang thil meron zo thu da wang chuan ka lo lai le hal der to chelo min ti tak tak lo ni mo aron ti le ta ka chuan a beng ding lama po sak zau pa chuan i chelo lom i beng hi he a hian lai lo deuh pheise chuan mak za a zani mai ka ti chuan evan sual thiam thei tak ka beng hi hlai lo ni o aron ti nu a tak takin ka mu dan che dik tak ka shilang che o ka ti chuan the chak si hu phur tho bok si mel a pu a che ziano pang che theilu tu hian min ti hlim thin a ma sabera chuan i mel tha a smart boka e ril ru tha bok si i pian la anal tel le zel bok si nen si zong zong nei tu angin ka mu che sin ka ti chuan a mel chu sen ve opo pian ka sia ka chalamin on kup pup pa chuan zorin sang min bol tu me su o wal senior te bolit tu mai ni ron ti chuan ka bol lo che bol ti tong kam hu chuak tu hi ka huwa thu dik tak soi point min bolin ti zela ka chal toin no pa chuan ka lo ti a min bol lo mo le ron ti chuan ka lo tum do maka local te iril tram to ni kha i phun chi re mai ti pa chuan ka dara meron kwa restaurant lama chuan min kalpuya amak e lom sang zol min en thupi he tinga mi zinga min ko fo hian nang ma mong i hli mai ti she lo nge i she du lo der zo ka ti bak lura i mak ka lo ti view zo ka sin eng ti ka tang khan nge midang ngai dana hi ne lo boi ve tak viawa ka she chin zori ni kha chu mei che huai sen le midang te ngai dani na ti boi ve ngai lo mihring khani sia aron ti chuan a kut chu ka dara tang chuan ka pai thlak sak maka he pa mo lu tu hian min ti mangang riau hema wangin midang indiriam takan soi hi ka phallo midang ngai dana chuan edik mei che koblor le hur her tak kania hema wanga min an mu dan tur ka mu thlang wang zo kani amita enkal chung chuan i tong dan vel chu mana tanga lo in hreto thinang hrimini tonga nangma ka ngai tu wang che ni hi hema wanga midang an mu dan tur che ka ngai tu wanga lom tlangwal fel takin edik mi pachi sang koblor thina boi pui te chanchin an soi ka phal ve lo ka ti chuan midang ngai dana ka boi ve ngai lo ka mei che boi pui me khi tu nge ni i hria chen tluk zethian midang in mi lo ngai dan tur lam ka ngai tu ve ngai lo chiang fek fok chuan a ron ti maka hei po ti lo zonga chuan rin luang che lu lul ve thawani han chan vak ngai na po ka hre mai to lo tong kam bung ro la hi nei tha thei phiana mui phun chuan ka ti ya eng moi thil soi kha email chero pui si min ti tero tu na kha na ron ti chuan ka in sum le thei pek lawa ka nui le nge a joseph akianga ko mi chuan min del ri tu tak te hi kiang duak thina ka nui hnem thei viau bok chu ni hi zorin papakhat sanghaman thei deuh chanchin ka hrilang che o ati chuan kan tu soi lai le thil ron soi in person lu to wang chuan ka lo ham hayang reng viau khapa khalom sangha man thei mai sin o anu pui zing zun luanga po khan le na deng sangha man thei zelan tia sin aron ti chuan ka lo nui ring ma niang an bul vela mi te chuan mi lo en thapa athil soi ho lu tu chuan ka nui ti za e mani ama le afiam thu ka in mil ve thlot lo chu chuan ka nui ti za tu tenge ka mu hi joseph en chu anu zat mel lu tu ka nui song aron ti tu ka mu rol chuan ka lo tang hal chawa kan bula chuan rin hlu le rin zualin ron thlenga tundin hmuna chuan an ni pahnih mui ka thil ma mo lo berte zinga mi ni ome ka hlimna nei ve chun te po chuan ron bo ngal vekani zorini hi peilo chungmin bazar pui ro ka tia ril tram deuh to wange ni phun chir ru tuka e in no por kan lo tum me ka ni hi in bazar ve ni mo nui var chuan joseph chuan a lo te ngal borbora yani pathum in kara boruak tang lu tu pom chueng ma a hre thiam ve lem lo ni mel khop mai chuba ka joseph ai chuan tu te mai po hi be chingai lo hrim kanin hol huna hnai to boksia chak khai lei tur ne tamang renga to lai chu ni tin bazar tura choi kan na pui berani hotalo miron ner khum nong chung chuan rin suali chuan aron ti thave mai boka anin hol tu thu chu ka hriat lo hlau om hrim ron soi ri tel kher chu kalo ngei tre pani anui mel phena chuan min huan na le min nui zat na hlir ka hmu ni mai hian ka hria min nui zat ngot ta veang rin luan en kan in kara thilom hi hre ve miawa rin zoli tan hi chuan bol hlo nok sak tak kha kan miawani
Joseph le rin zolin ti borbor lai chon rin hluan nen chuan ka nei lawang mai chan ka lo ngoi dun kar renga akha to hemeron mel le zok thina ka mu nun ber ai khan at ser dewa hrian na kaneya chu mai ba ka amit nuaya valkuwa wa zana mu thawak lo ti ka hrethiam mai anu pui nei turai na phur hlol lo ti chu mi mol bertan po hai theini lo rin zolin no zet zeta amela kwa cheng reng lai poi nui me la pulo shim Joseph an thi lei ho ron ru chi pe chu ka du lo ti mai ka duwa min pui na satte lul ve nen tun tuma thil ti zet chon min ti lom lo kher mai dokan pakhat kil chon kan palin kan thu bial la ya ka ma zon sia mi pahlim lo mel tak thu chon min ti ha min mai reng tu thu ka beng hria ta ngei chiang takina soya a me che mai ber ni lo me che dang nu puya nei mai tur hian ati hlim theingang lo ni karing ka savate rin lo tram to viau ni mo ingoi tak charchara ka nar pi zau pa Joseph an ron ti chan ke lo tu maka I thin rim mel sexy je hi hanin en te ti pa chon a phone choron pora camera on ngala a phone mai hlai zeta ka mel ka mu ro chon ron click ngal zeta chimom wang viau lo te ti pa chon a phone chulak sak tu min ke lo ban ngal wa ya anu ya kan bul vela mi ti chuan kan beng chen ti deuh nge ni min mel deuh thapa na pang chia viau zelo te min mol min tilu to ka nge ha beng bula chon ka vati sarsara ka ti danang chi chon ka beng bula chuan ti hlim che ka tumwang ani kha email ka lu sun hlim lolang mai na lo mo maron ti chuan kaloin siam thangal vata in ma chona thu na na chu kan mi thanin ton fule zau chu om lo theilawa rin lu ka ven chona mai te chelo sen o popa akut chu mu theinga tila chona hu ru viawin karing Joseph line min sai pe ro pui boxi jo nang hi karin aida in image se kop du zong class hian hiam rin zolin ron ti chuan Joseph anen kan nui lai chu kan top chota rin hluwa po cha meron mel zoka rin zoli turan soi wang chuan kan bo rok chu atang hal atani mai hian ka hria midang omlai em makatiang tong kam moi lo chak chu du tur ko pam mol ani ti hi ka lo hretel mi lo tu chungchang soi na nge changbel bola Joseph an rin zoli ti lai chuan shom ka lo ti viau tu chungchang nge ni vok chunga nga ti parin zoli meron mel zau ro chuan Joseph chuan ka kut khur na salu tuk choron hum hal mi a thinrimin sum ti hria takarin zoli mel chung chuan ka mei che kop lai hi class niam le niam lo chu ke hian ka hre chiang khop mai nelom lo takaron ti chon rin zoli chon nui chung hen jo ka fiam thu ni kha la thu tak lu tu du te su nangang tlang wal to lu tu khi chon zori ni tiang mei che chu kop du tak tak karing hlei ne maron ti chuan rin lo chu meron mel zoka a mela chona thinrim ti hriat reng zori ni tiang mei chi ai ti om zia kha kaman hau lo mai rin zoli mel chunga Joseph an ron ti chona puta chon ka lo von vata ngai thu tak lu tu du te su a fiam thu ni kha ka lo ti chuan Joseph po tlem chonen thla dul vele ta deuniang thil dang ron soi le ngat se chon ku ta thlau du hialin ania karin ni a thlawang hau chu pena ve takani thil ka nei chung jong chon Joseph chon mi ngai sak zia chu tilang charchara rin zoli chon ain hual na tu chungchang chu nuam ti fe hena soi zat zat renga buai nuam samvok loem ni ingoi choi reu mai Joseph an rin hlua en chunga ti chon ron nuya a chang don talo mo ka ti hnuah chuan ka thalom tunla chu kan buai jei hriat ka chaw rim tong ve deuh mai nia haron ti chuan Joseph chu lo nui haka in duat viawi ngai ni chu nu pui I nei ma hota chu te kul chu mai te chuan a thana tina fiam thu zu ngal bora e pa hian do choi thiam ve lo engwanga hlim lo viau nge ni chu ka hre chiang khop a me che mai em le thian thaberon dun lai mu hi tan chuan thil nuam mani lo Joseph an biak po chena ru tok lek lekin a chang bul muk muka boya nu pui nei itum to boxia ke po he nu pui nei ve mai ka du ve ta reu mai inuin minin soi the khum na se to boxi Joseph an ron ti chuan rin hluat chu meron mel zoka a mela chuan nat na lir ka mu hal zuta rin zoli chuan ni e nei ve vadro kan fa ten vel chuan inu pui nei harlu tu khi in chir viawin karingania aron ti chuan a lo nuya rin hluan nen fa an nei hun tu chu lo suang tu ne newa kami pa mai ber nei thei tur le a fa te nu han ni thei tur bik chu rin zoli chu van nei ka ti viaw engwange in mai reng chung sia kanom duna rem velo mani kaloin bum reilu tuka tuna chuan pheng phe le pa khuwa kan tlai zo to ko WhatsApp message aron lo wang chuan ka beka ka phone chu phor chokin message su kaina meron thun tu ka hre ro chuan ka ma thulam chu ka hoi wata chik zetian min lo mela in biak kan ngai zana kan hotel a meron horo ti rin hluan meron thona
zam lo ve ham tak chu ni ama ka thu reng chung hian message me ron thon ania chu po thu pek engwang chuan nge in hu kan ngai na chanom reng ka shelo engkim kan soi fel dun vek to khan ka she sia ka hne na chiang takin rin zoli hne na thu ka lo tiam toi ka bo che thei lo ti ni kha enge tu na soi dun ngai lo om chewang ka chan lo wang chuan a phone chu kheu mola message ron thleng le a zorin ke lo hwa kang chein hu nge kan ngai ti ron thon le a manarin lua ka hria thin mi palu lu le thu du zet kha aron le to ni mai hian ke hria ka phone ka bi reng la chuan zorin kanin hol huna khan iron kal ve nge ngai ni o iron lan lo chuan kan lom lo watang ti pa chuan rin hlo ba na chuan va ko in duat zorin hi ron kal veng tero vanek tal pa chuan rin zoli chuan ati a rin zoli biak na chu chang mai lo chuan meron mela karil ru te chuan min som dai to ka lo ti neu thung o nia zorin ron kal ve nge chu nga yang rin hlo na ron ti chuan ka chan ma haun joseph a chuan ani bera kal lo ten partner ka nei ve nang nui chung chuan ron ti a kalam ron hoi chung chuan ka savate boi pu te in whole party a kal tur chuan ke ma nge hian ka ron so mang che I chung te po ka lo shil mai ang ron ti chuan ka lo tum khum maka savate moi phun chuan ka lo ti khuma anu zato ka tling le khop min fiam chun jom le to Josephan min chai reng lai chuan ka message ton chu lo ru ve chara rin lua ka va mel chuan a phone a lo met mula ama ba ka ni don chuang lo ti ka hria da wang chuan ka phone ken du to thak lo thin rim hel tok chuan room je thiam meron mel zuya zorin in en hian in serious ve tak mi rin zolin a ron ti chuan rang zet in Joseph a chu ka mela ngatinge henu hian thilo mang lo deuh hi ron phu chu fo mai chile min tong el zok nge po ka hrelo rin lua ka nai lo wangin Joseph anen hian min he bel tra la tum zok nge a thluak fing lu tu khian eng ruang man na nge siam le tumang ti chu ka lo wai tu thleng Joseph ana chan ma chuan a tlai to sia kan kal chan ri phut meng cheu ti sok pa chuan Joseph ban re ka chuan vuanin ka ding vuta Joseph po ka che dan te thu da wang chuan a ham hai ani ve nge yang phok fe chu meron ena a ole boya kan kal chan ri meng cheu ka bo sem han mo de wa nui chunga rin hlo te pani mel chunga ti chuan a ban bula chuan ke lo chum taya ama ke lom sang zol I boss ka ni lo tinge mi zinga hian min ti za fo thin le ka ti laka Joseph motor sunga chang ka thungoi renga ka hun ton me ki eng tiam ma chunjel tur nge po hre tiam to big chelo message a khan rin lo khan hotel a miron moro ti le ni kha kanat lo nan ka thei to pin ka in thunun ve shama ka ta na har sa tur zia ngai to mi lo ina du hi min soi khum chu ni sia Ivangoi thei ve a diglawa omem ni rin zoli thil soi khana ti boi deuh chenge Joseph an min ti chuan a soi dikalom ani chau lo point nang le ke kan in zui lai min hotu piang chuan rin zoli thu soi khan ngai dana ni vekang chu ka ti chu meron mel zoka nangma in ngai hniam lu tu khi ka huwa chapo takin omro chu ka tilo mase mani in da hniam lu tu khi chu a na chi khata ka ngai nia rin zoli khan in ne po ek lo che midang chongchang soi hi ka du vok lo nain engting e boi pu hian rin zoli te ang mi hring lem lu tu khi nu pu ta na nei du jok ti hi ka in zon don fo thin sin aron ti zui bora Joseph ai karin phak bakin alo fing fe zok ani hi kan voi khatin hona tangin mi te men thria dan ang mi hring ka ni lo te hring hala tuna rin zoli chongchang khatiang khana soi le a ke ma chi hian rin zoli mai thing hong vo hi ka lo she mo ka ti lain Joseph po hian alo hai lo na sa ni hi mi pa hi chu mei chiang an ni ve lowa an thu hria tein soi chok ve zu zut ngai lem lowa Joseph meu point khatianga rin zoli chongchang ron soi chok ani chuan a hre chiang ve tho khat le ni nge yang kanin kan thlen chuan ka hnara ron piai zawa ka ron lut koi to lo mai ang o kanin lama ka homain spota kal zok ka ngai dona zana ka ron kalang thing puin turin ron ti chuan ka lo tu maka kan thing pui hi atui big view mi chu ba ka kanari pi che to su kanari ti tok zo vek don ka ti chuan a havar rual that lang vek chuan a nui le a innar a lo tok zo ta vek ani pe chuan ka lom hle yang ka mi tai chuan I moi ber reng thawang thu tak zeta ron ti chuan ka le ka lo chu khuma ka ra tang chuan ka chuk zui hal da ya ka ti ru ruang mai tlan chet kher kha ngai lo in pe ma chu ka nor lui don lo che ka ti vek khala ron ti shama e pa bulai chuan eng ma ka ngai tu tha theilo etiang ko patlang wal mel than nula te boi pui ron hian ke ve te lun min du der ve chu ni sia rin hlo wang hian malam ka pan theilawa ka lain ti na zel chu ni hi
in chung ka lu rol chon Joseph an min bazar pui mana tia kormin lei chu kar chunga ka thei hil dai ti ka hre chuak na no a min du zia thua soya piang hian tong kama an nar mai ka hre thina wangin ka tlan chiat san rum rum zela ni chin luk po kha ning ma ngai to man lek lawina motor train ka chuk sanani kha ka thei hil te hria chon meron pe don ti ka hre thawa wa phone lo wa ka ngoi reng chon min lei sakani ve box ya ka du vak lo nga yang ti ka hlau box ya wa biak ve reng reng tha ka hre da wang chuan pindana tlang chawin ka phone chu ka phora call ka tum lai mek chuan ka phone a lo ria number save lo mai larin hlu number ti ka hria ka changa nge chang lawang tia chuan ka rilwen sual buai kher mai message a khanin modu thuron soivek to si a